tha chung changa kan thil ton mak ziak tu ma thlenga kumsa ka zakwa somkwa panga bor vel ni ta in ka hria tuna kan in omna thlanga hian kan in pui om thina keini hi kolonia om deuh hi kan ni nge a kan in hi in pui lam le chauka hi a hrada sak ani nge kan in pui lu chhona hian step kailon toite a in do chho nge a ka u kan upa ber mi panen hian achang chuan kan mu dur thin classic lai December tha chawhma lam ni ta in ka hria zan khat chu khatia kan mu dun kha zan lai ti la jinglam a hnai to zokin ka hria ka u zun chuak chuan zun pui turin min soma kan kong ka pui kailona tang chuan kan zung khotar tara tha hi tlak lama a in her to a ala eng re roi bok khatia kan zung kha kong pui lama tang chuan kapi chia chia hi tiang hol hian aron chuk thachat chata alukhum lumang chia khumin asol bang chia abat bok chutia ron in hol tha chu kan u naw chuan kan lo thlir dun renga a melero kan hmu kan hrelo kei chu kongka kadinga ka u chu kailona aladinga kapiang tak chu aron nai zela ka u chu aron ban ta dau mai le ka u hlau tuk chu a tre chuak tuara ranglu tukin kongka chuan miron bo lut ropa kan thom hriat chuan kan chhungte an ron tho sap sapa thilom dan kan hril zung bok chuti lai chuan kapi le kapu chu khuma tangin an ron tho chuak ve mek bok in mit vai ni yang min ti saka ma se arwala mit vai thuam su thilmak tak zong ani a hnu thleng chuan ka u chu a ti hru vek maya khuwa thimte hian pindana ama ina lut thangam der lo ni chu enge khapitar kapiang tak kha ni tang le saka zakwa somko pathum bor vel ni ta in ka hria kapa hi forester ni in thingfala aposa khati lai khan no pangte kan na ni nge kapa quarters lua hi khot chhunga tang hian a fal hle a mizo upa in keltlat phak anti ang vel ani ka ring quarter hi pahni a oma abul vela hian far thing ading thuau nge ani rulan tam hle bok a mun vel chu nomang reng tak ni ma se a kho har thlak viau thin thung thian kom tur hi ka van thei viau mai ka min chang tu chia mai chia nen chuan no pang chun kan di mai zan khat kan mu chu ka chu a tre chuak ta chia maya a khura a khua hial a sik ta maya na chhawna te pek hial angai ani a thil ton chu a soi mai ngam tlat lo a hnu fe karte aliam tuwa chuan ti hian a soi ta a khatia kan mu hil kha mak de umain ka har zoka in chunga thim de ro box sia khumchak bungroda khomna tang chuan kanu hi aron chuaka a khum lam aron pan zela kanu chu zan lai enge tia a thole ka tia ma se kanu ani lo ti chu chungri la chiang takin ka hrengal vata khuma chuan kanu chu tui takin alo mu box sia ka thil mu chu kanu ani lo ti chu ka chiang tel mai ti chuan thosilen chu aron kewa nai te ya miron bi run pa chuan miron ban ta duwa ka hlau tu ka tre chuak ta ni ti in tarang kan ti te hi an lo oma ram hoi sual te hian mi tha ho in an in lan du khop mai damlai tha le ram hoi rim ziak tu te akmar he thil hi ka min chang tu chia ton ani a ama hi mi tong tam lem lo le do soi zen lo ani a atak ge thil thleng ani e ka soyangin kan soyanga kumsa ni pakwa khan selinga hotel siamin tuna kan nu nen hian kan oma hotela chuan nula pahni hi kan chhor thin boka anni chu tlailama an howa keini nu pa chu hotel hnuaya chuan kan riak mai thin zan khat chu choi kan nei rei dewa wangin dar som pahni rik dona mutur chuan in hnuai chu kan pana in hnuai hi in chung in chunga tanga lu thlak mai thei ani
in hnuai kan thlen thlak ma deuh chuan in chung hotel kawngkhar chu an rawn kik ri bur mai a mut chhuah tawh nen avanin awm tinuah nuah chung chuan in chung lamah chuan kan net chho le a kan nu chuan kawngkhar chu ava hawnga mahse tumah chu ava hmu ta chuang lo kalam chu rawn hoin tumah ka hmu lo a rawn ti a keipawh chu kawngka chuan kavadak chhuak ve a khawlai chu a reh hle a tumah hmuh tur an awm lo mi harsatli in an lo kik mai mai ni ang ka ti a kawngkhar chu kan kala mutur chuan in hnuai lam chu kan pansan le ta a chutia mutna te kan phah lai chuan in chung boruak chu voi le khata a rawn in thlak thut mai boruak awm dan chu ka soi thiam chia lo a vot hi thlur rualin a uap chut ni mai hian ka hria a chuta thil rim che em mai rim che tak hi a rawn nam ta a rim chiat zia chu kala hriat ngai mi lo rim ani a chutiang chuan a rawn nama mi thi troi ui rim pawh hi kalo hre ve tawh thina chutiang rim ai chuan rim che tak ani chu thil rim chu in chhungah chuan a kal kual ni berin ka hria ram huai rim an soi thin ka hre chhuaka hlona in min tuama mutbu chu ka tel loka kan nu hnenah chuan in chunga riakang ka tia in chung chu kan pan chho le ta ani in chung pana akal hnung zawk ni pawh chu monga za duang reng khop mai ti chuan chu thil chu in chung lamah chuan kan hreta lem lova atukah chuan in bul le in hnuai vela te chuan eng thil ui nge awm ti in kan zong kuala engmah rim chhia le ui hriat tur le hmuh tur a awm si lo ti chuan kar khat vel zet chu in chhungah chuan kan riah phah ta ni in chunga riah reng zong a dik lo ti in hnuai lamah chuan riak turin zan khat chu kan in puah cha le ta a thil dang engmah awm lo chuan kan mu hil ve ta a zinglam dar hnih vel ani ang a hma kan hriat tawh rim bawk chuan min ti har zawka a hma a rimang chia a hma aia rim chhemah rim na zawk si in a rawn nam le tai muti mai tur hi ani hlaumia lo mai la mut thil lui ngai na a awm lo reng reng puanin hmui hup mai la a ui tho tho ti chuan in chung lam bawk chu kan pan le ta ani in chungah chuan kan riak le tangar ngara in hnuaiah chuan khawthim tawh hnu chuan kan nu phei chu ama in akal ngam lo hrim hrim chuti reng reng chu ti in nei tu te hnenah chuan in hnuai hi chu kan luat tel tawh lo mai ange kan tia kan thil hriat te chu kan hril lem lo ti chuan in hnuai luh thlakna chu kan pin tira in chungah chuan riat theina tur ngor room kan siam chapa kan awm ta ni chumi chin chu engmah kan tawng zui ta lem lo ani kha thil rim kha enge ni anga ram huai thla an tiang hi kha ina khan alo awm ve ani angem ti hi ka ngai tuah le thin dam lai thla hei pawh ka u ton min hril tho ani ama soyangin soile mai la tum khat chu kan kom chak pa nen hian saki chang turin kan chuak ve a hmun kan thlen chuan ka thian pa chuan nang helai thingah hian lo chang la kein khilai dewa khian ka han chang nge ati a ke chu ka chana tur thingkungah chuan ka lona ka thian pa pawh chu a chana tur lampan chuan a chho ve nga la nakin dewa chuan ka pia chuan sakhi chu alo chuak ta a ka kap ta thuai mai ka phur hle thingkung atang chuan ka chuka sakhi lam ka pan tur chu ka sakhi ka thluk omna le ka omna inkar ka pia dewa chuan ka thian pa chu thang lampan chuan alo chuka en pawh min en nem lo kei chuan a cheka tui khopang le ka lo tia ka zona ron thlen chuan kalam chu muang chang hian alo hoya engma soilo chuan thanglama a chuk le a chuti lai chuan ka thian pa o ngei mai chuan chaklama tang chuan ika fu mo aron ti tamai chaklam ka thian pa min ron auna lam ka han hoi chho zoka ka hoile le chuan ka thian pa chu ka hmutami alo makati in ka ham hai vek maya relo te ya ka thian pa po chu alo thlenga khonge aron tia
chan mai na chang po ka hrelo ka hmela chuan thil dang lam a awm tih a hre thiam nge tinge thin pa enge thil dik lo mui nei em ni a run ti a ka har zoka nei lo ve sa ka voi khat ka ve na ani a ka ham hai lu tu ka lo mole ti ringotin ka chang ani ti chuan sa chu a zon na siamin kan zon ho ta ani he ka thil ton hi tun hnuwa ka thian pa hne na ka hril ve ta chau ani ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak bengwar thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kalome